tluang ale thian te chuan an ti dan ngai bokin sikul bana mezial an zu ho le ta hlim takanom lai chuan rin lo takin an zirtir tu pakhat chuan aron muta hlau maya an tlan dar ta hloma tluanga chu tlan hotanal nala ina thlen chuan anu chuan tluanga ivaron ho har ve atia tluanga chuan anu chu chang lovin apin dana lu san tamaya tlaya cho ane lai chuan apa chuan tluanga enga tinge iron hotlai je mai le tin zota tluanga chuan la thian pa bol kan zonga atia ti chuan anu le pa te hne na chuan dot a khilta a atuka chuan a thian ten chuan sikul kal tur chuan anin som khoma amani tlaya an thil ton an soya an zirtiru te zinga strict bermai sar sang an mu wang chuan sikul an thlen chuan a lo hrem nge in ringa an zam ru hle a an pola a local chuan tluanga le thian te chuan mangang hle a an zirtir tu chuan an mani soi chuak silovin fiam thu a tho de urenga an sikul ban chuan sar sang chuan office a kova thil a khil nuwa a hotir vele maya ma se an zirtir tu thu soi chu engma lo ang mai ni an mezial thu ruk chuan la an zule ta tluanga chu in na thlen chuan tu ma belovin apin dana lut le ta ngala cholkar top ta tluanga le a thian te tan chuan hlim hlop bol na hlir ani ta an du duin an khosa an mezial zuk na mun ngaya anom khoma me an zule talai lai maya me zuk mai chun du tok talova an chung de poisan ru chuaka zu an leita chutia zu in an tumlai tak chuan an thian pakhat siama chu alet tatop maya damdoi in hnai bera an kalpuita damdoi na chun han endik chuan mezial zuk na sata wangin a rok alo long vek to hi lo ni siama chung te an lo thlen nu chuan an hosan ta chutia an thian pa dam lo nu chuan tluanga chuan in siam thata tumta mezuk to lo atumta atira chuan har sati hle ma se beidon phatum lova me chu zutlem zelin anin chunga po athei ang to ka tangkai tum ve chanta erong bolte in suk tele in ti fai te hengin ati veta azir lai lama po mala na sa ve hle ati thapol aloni chove chanta annu le pate mai baka anzirtir tu de fakpo alo chota hle ani chutia anun amman chota ka wang chuan thian te poin an kom thadu to lova ma se thian kom tur nei lo ma se ahim ve hle thawani tluanga chuan unaw dang anei lova a thian ten an kom du tak lo wang chuan an sikul chol lai de chuan anu le pa te puin hun amang thina tluanga chuan missionary ni tung hle chumi ni tur chuan lekha po thei top choina zira Aizola College Kalin Anua Bachelor of Missiology Azira Tichuan ani tum missionary chunitani missionary at hona muna pianga chuan mitangkai takani ta zela thopuin nuam le ring thar ta na bel tlak tak ani bok missionary at ho hun chung azo nuwa an kholama hole nu po chuan khotlang le ko khon tan thei to pa chu zela tran puibingai ti tan eng tiklai poin om renga mi zong zong ngai nat le fak ani ta zela ni tluanga chuan pathian ring mema atlei rol lai asual zete ngai to chang chuan pathian rin tlak ze kha chiang tel tela eng po ti don se pathian aron ma support zelani pathian aron tat zela wang chuan mal som na adong thin ani